Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung 26na. Isua an phiar. Tin, heti hi a ni a, Isuan chung thu zawng zawng chu a sawi zawh chuan a zirtirte hnenah, Ni hnia chinah kal hlen kut a lo awm dawn tih in hria a, mihring fapa hi khen beh turin an mantir dawn a ni, a ti a. Chu mi lai chuan puithiam lal ber Kaiafa an ti a, in hual chhung kawt laiah chuan puithiam lal te leh vantlang upa te chu an inkhawm a. Isua chu ngamthlema mana an tihhlum theihna turin an inrawn a, nimahsela kut chhung chuan ni suh se, chutilo chuan vantlang zingah buaina a lo awm dang e, an ti a. Bethany-ah Isua hriak thih. Tin, Isua chu Bethany khuaah phar Simona ina a awm laiin hmeichhe pakhat alabasta bawma hriak rimtui to tak kengin a hnenah a lo kal a. A chawkil laiin a lu-ah a lei a. Nimahsela, zirtirte chuan chu chu an hmuhin an thin ur a. Eng atan nge hetia tihboral mai mai ni? He hriak hi man tam taka hrala mirtheite hnenah pek theih a ni si a, an ti a. Isua erawh chuan chu chu a hriatin an hnenah, Hmeichhia hi engah nge in tihbuai ni? Ka chungah hian thil tha tak a ti a ni. Mirtheite chu kumkhuaah in hnena awm an ni alawm. Kei erawh chu kumkhuaa in hnena awm tur ka ni lo. He hriak rimtui ka taksa a leih hi phum tura mi buatsaih turin a ti a nih hi. Tih tak meuhin ka hrilh a cheu, khawvel zawng zawngah khawiah pawh he chanchin tha hi an hrilhna apiangah he hmeichhe thil tih pawh hi amah hriat rengna turin an sawi ve zel ang, a ti a. Judan Isua mantir a remti. Chumi hnuah chuan sawmpahnihte zinga mi pakhat Juda Iskariota an tia chu Puithiam Lalte hnenah a kal a, Amah chu ka mantir ang cheu a, enge mi pek ang? a ti a. Tin, tangka 30 an buk sak ta a. Chu mi chinah chuan mantirna remchang a zawng ta a. A zirtirte nen kal hlen kut chaw. Tin, chhangdawi dim tel loh ni ni hmasa berah chuan a zirtirte chu Isua hnenah an lo kal a. Kalhlen kut chaw eina turin khawiah nge buatsaih sak che ila i duh? an ti a. Tin, ani chuan, Khawpuiah tu emaw hnenah kal ula, a hnenah, Zirtirtu chuan, Ka hun a hnai ta a, ka zirtirte nen kalhlen kut i inah kan kut ang e, a ti e, va ti ang cheu, a ti a. Tin, Isuan an hnena a ti angin zirtirte chuan an ti a, kalhlen kut chaw chu an buatsaih ta a. Tin, khua a lo tlai lam chuan zirtir sawmpahnihte nen chaw an kil a, Tin, an ei laiin ani chuan, Ti tak meuhin ka hrilh a cheu, in zinga mi pakhat hian mi man tir ang, a ti a. Tin, an lungngai ta em em a, a hnenah, Lalpa, keimah em ni? an ti ta theuh va. Tin, ani chuan, Thleng mi zenpuitu ngei chuan mi man tir ang. Mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak khan a kal dawn a ni. Nimahsela, mihring fapa mantirtu tur mihring chung chu a pik e. Chu mihring chu piang suh sela a tan a tha zawk ang, tiin a chhang a. Tin, a mantirtu tur Juda chuan a chhang a, Rabbi, keimah em ni? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ni e, a ti a. Lalpa zanriah. Tin, a nei laiin Isuan chhang a la a. Mal a sawmsak a, a phel a, tin, zirtirte hnenah chuan a pe a, La u la ei rawh u, hei hi ka taksa a ni, a ti a. Tin, no a la a, lawmthu a sawi a, an hnenah a pe a, In zaiin in rawh u, hei hi ka thisen, sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Nimahsela ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nena a thar ka in ni a thlen hma loh zawng, tuna chinah grape hrui rah mi hi ka in leh tawh lovang, a ti a. Tin, hla an sak zawhin an chhuak a, Olive tlangah chuan an kal ta a. Petera'n Isua a phat tur thu. Tin, Isua'n an hnenah, Zaninah hian in zaiin ka chung thuah lung ni lovin in awm vek ang. Beram vengtu chu ka vua anga beram rual chu an dar ang tih ziak a ni si a. Nimahsela, ka thaw leh hnuin Galili ramah in hmaah ka kal ang, a ti a. Petera erawh chuan a hnenah, An zaiin i chung thuah lung ni lovin awm mahsela, kei zawng lung ni lovin ka awm tawp lovang, tiin a chhang a. Isuan a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che, zaninah hian ar a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a ti a. Peteran a hnenah, I thihna chuan thi ve dawn mah ila ka phat tawp lovang che, a ti a. Chutiang bawk chuan zirtirte zawng zawng chuan an ti ta theuh va. Gethsemane huana Isua tawngtai. Chu mizoah chuan Isua chu Anni ho nen hmun khat Gethsemane an tih chu an thleng a. Tin, ani chuan a zirtirte hnenah, Sawtah ka va tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera leh Zebedaia fapa pahnih chu a hruai a. A lungngaiin a lo mang ang ta em em a. Tin, an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian a mula mi venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, a bawk khup a. Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se. Nimahsela, keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a. Tin, zirtirte hnenah chuan a lo kal a. Anni chu muhilin a rawn hmu a, tichuan Petera hnenah, Ekhai, nangin darkar khat pawh mi venpui thei lo va ni maw? Thlemna i luh loh nan inring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu a chak lo va ni, a ti a. Tin, vawi hnihna a va kal a, a tawngtai leh a. Aw ka pa, ka in lova hei hian mi pelh theih lul lo chuan nangma thu thu ni rawh se, a ti a. Tin, a lo kal leh a, anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a. Tin, a kalsan leh a, a vawi thumnaah a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Chu mizoa chuan zirtirte hnenah a lo kal leh a, an hnenah, Tunah zawng muhil ula chawl tawh rawh u, ngai teh u, a hun chu a lo thleng ta a. Mihring fapa hi misualte kutah an mantir dawn hi. Tho ula, i kal ang u, en teh u, mi mantirtu tur chu a lo hnaih tak hi, a ti a. Isua an man. Tin, a la sawi lai mekin Juda 12 te zinga mi pakhat chu a lo thleng ta a. Ama rual chuan puithiam lal te leh lehkha ziaktu te leh upa te hnen ata mipui tam tak khandai leh talh tum kengin an lo thleng bawk a. Tin, a mantirtu tur chuan chhinchhiahna tur a lo hrilh lawk diam a, Ka fawh apiang chu amah a ni ang, man ang cheu, tiin. Tichuan, Isua chu a va pan ta nghal a. Chibai, Rabbi, tiin a fawp ta ngawih ngawih a. Tin, Isuan a hnenah, Thiana, i rawn kal chhan chu ti rawh, a ti a. Chu veleh Isua chu an chelh a, an man ta a. Tin, ngai teh, Isua hote zinga pakhat chuan a kutin a ban a, a khandaih a phawi a, puithiam lalber bawi chu a sat a. A beng a sah thlak sak a, tiin Isua'n a hnenah, I khandaih kha a dahna dah leh rawh. Khandaih ruaitu zawng zawng chu khandaih vekah an thi dawn si a. Tunah pawh vantirhkoh sangruk hmun sawm leh hmun hnih aia tam zawk mi rawn tirh sak turin ka pa hnenah ngen thei lovin mi ring em ni le? Nimahsela, ngen ang ila Engtin nge Pathian lehkha thu hetianga a lo awm tur thu hi a thlen thei ang le? a ti a. Chu mi lai tak chuan Isuan mipuite hnenah chuan, Khandaih te, talh tum te kengin suam hmang man tur ang maiin min man turin in lo chhuak a ni maw? Pathian biak inah nitin zirtirin ka thu thin a, min man si lo va. Nimahsela, zawlnei lehkha thute chu a lo thlen theihna turin heng zawng zawng hi a lo awm ta a nih hi, a ti a. Chu mi lai chuan zirtirte zawng zawng chuan amah chu an thlah thlam a, an tlan bo ta vek a. Sanhedrin hmaa Isua an hruai. Tin, Isua mantute chuan Puithiam Lalber Kaiafa ina lehkha ziaktute leh upate awmkhawmna chuan ani chu an hruai ta a. Nimahsela, Petera'n hla tak atangin amah chu a zui a. Puithiam Lalber inhual chhung kawt lai thlengin, tin, a va lut a, a tawpna hmu turin chhiahhlawhte zingah a thu ve a. Tin, amah an tihhlum theihna turin Puithiam Lalte leh roreltu ho zawng zawng chuan Isua hekna an zawng a, hretu der tam tak lo kal mah sela an hmu si lo. Nakinah erawh chuan mi pahnih an lo kal a, He mi hian Pathian biakin hi thiata ni thum chhunga sa leh thei ka ni, a ti e, an ti a. Tichuan, Puithiam Lalber chu a ding chhuak a, a hnenah, Engmahin i chhang lo maw? Heng hian an hekna che hi engtizia nge ni? a ti a. Isua erawh chu a ngawi reng a, tin Puithiam Lalber chuan a hnenah, Pathian nung chhalin thu ka pe che, Krista, Pathian Fapa chu i ni emaw min hrilh rawh, a ti a. Isuan a hnenah, Ni e, nimahsela ka hrilh a che, tun hnuah mihring Fapa hi thil tih theihna ding lama thu a van chhum chunga lo kal in la hmu dawn a ni, a ti a. Tin, Puithiam Lalber chuan a silhfen te a pawt thler a, Pathian a sawi che ta, hretu dang engah nge kan ngaihtuah ang? Ngai teh u, Pathian a sawi chhiat zia chu tunah in hre tawh e, engtin nge in ngaih? a ti a. Anni chuan, Thi tlak a ni, tiin an chhang a. Tin, a hmaiah chil an chhak a, an hnek a. Thenkhat chuan, Nang Krista, tuin nge beng che, min hrilh rawh, tiin an beng a. Petera'n Isua phat. Tin, Petera chu pawnah inhual chhung kawt laiah chuan a thu a. Tin, nula pakhat a hnenah a lo kal a, Nang pawh Isua, Galili rama mi hnena awm kha i nih hi, a ti a. Ani erawh chuan, I thusawi chu ka hre hauh lo mai, tiin an za hma a pha a. Tin, sum hmuna a va chhuah veleh nula dangin ani chu a hmu a. Chuta awmte hnenah chuan, He mi pawh hi Isua, Nazareth mi hnena awm kha a nih hi, a ti a. Tin, Chu mihring chu ka hre lo, tiin chhechhamin a pha leh a. Tin, reilote a chinah a kianga dingte chuan Petera hnenah, Nang pawh an zinga mi i ni ngei mai, i tawngah a hriat alawm, an ti a. Tin, ani chuan, Chu mihring chu ka hre lo, tiin an chhia inlawhin chhia a chham ta a. Tin, ar a khuang ta nghal a. Tin, Petera chuan Isua'n, Ar a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a tih thu kha a lo hre leh ta a. Tin, a chhuak a, a tap ta zawih zawih a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.